Awle kan channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, a hma min tihsak tawh thin angin like leh share te min lo tihsak leh ula, tin kan ngaihdan te comment section lamah te min lo ah tarlan sak leh theuh dawn nia. USA CM thusawi DR Zirliana Chief Minister Pu Lalduhawma USA zin chu zpm thlawptute chuan social media ah an vaw vul hle a. Chutih laiin zpm thlawp lotute chuan video clip a hmeichhe pakhat nena Pu Duhawma lam lai an ti darh a. CM chuan nuam tawl ang tia sawina pawh awm. Tin CM Pu Lalduhawma chawimawina an lo hlan pawhin social media ah sawi a hlawh viau bawk. Thlariat chuang hret Chief Minister a nih hnua USA a a zin chu A puh duh tan Pu Lalduhawma chu a tawngkam angin nuam tawl la a zin vawi hnihna a ni a. Mi hausa tawntaw fapa inneihna hmangin a lo zin tawh bawk a. Hun hmasa lama nuam tawl tih tawngkam te pawh rilruah a lo thar leh a ni. Heng hi ka sawi tum ber a ni lova, ka sawi tum chu Rockville, Maryland-a Pu Lalduhawma thusawi hi a ni. Pu Lalduhawma chuan, Vawiinah hian India, Burma leh Bangladesh a awm Zofate zawng zawng hian India hnuaia rorelna pakhat hnuaia awm zai hi kan rel ve thei angem le? Tunlai geopolitics imlumlet mek hi ngun taka kan bih chuan hnama min siamtu khuanu hian hmun khata kan awm ho theihna tur kawng hi min hawnsak dawn em ni aw tih a tih theih a. Hemi kawngah hian mimal ang pawhin mawhphurhna lian tak ka kovah a innghat a ni. He zawhna min chhan hun hi ka lo nghak reng dawn a ni, a ti a. Pu Lalduhawma chuan, Mizo tih chu pianpui hming a ni lo tiin kum sangkhat zakua pakhat chhiarpui Mizorama a hmasa berah Mizo inti tumah an la awm lo, a ti a. Kum sangkhat zakua 46ah political party hmasa ber Mizo Union a lo ding ta a. Zohnahthlak peng hrang hrang ten kan zavaia kan hnam hming Nomenclature atan Mizo tih chu official a hman a lo ni ta a ni, a ti. Zo tih chungchangah Pu Lalduhawma chuan kum 1962 zet liam ta AD 162 ah khan Indo-Burman chanchin ziaktu Chinese historian Fan Chou chuan kan pipute chanchin a ziahna ah Zo tih hi a lo hmang daih tawh a ti a. Kum 241 liam ta 1783 ah khan Catholic Father Vincent chuan a lehkhabu ah Zo tiin a lo dah ve bawk a ni, a ti. Zo tih lanna lehkha ziak hlui tak tak te sawiin heng record hlui atang hi chuan Zo tih hi kan zavaia kan pianpui hnam hming generic name chu niin a lang a, kan tawngkamah pawh Zo Tuithiang, Zo Thlifim, Zo Ar, Zo Artui, Zo Vawk, Zo Siam, Zo Puan leh a dangte kan ti thin a. Mizoram UT a lo nih tirh khan motor number te kha ZRM, ZRG tih vek a ni thin, a ti. Pu Lalduhawma chuan Zo tih chu Zo hnahthlak peng hrang hrang ten kan zavaia kan hnam hming a ni tiin Mizo tih erawh chu tun hnai vai thil mai a ni a. Tute emaw ina an hauh leh an ta bik tur a ni lo ni berin a lang. Engatinge hetianga Pu Lalduhawma chuan USA a Mizo Day ah chuan a sawi kan tih chuan Lemlai deuh atang tawh khan Zo hnahthlak inti zingah Zo tih pawm mi tih pawm lo a tawi zawngin Mizo hnih hreh an awm a, chungte chu hmin a tum niin a lang. Zo hnahthlak te chu chhul khat kual kan ni a ti a ni. Zo hnahthlak te hmun khat a awm ho tih leh rorelna pakhat hnuai a awm tih te A dangte chuan ram pum a huap avangin a tak tak, physical, political and practical, a thil theih loh tluk, mumang ram, duhthusam, mi rilrua beiseina siamna mai a ni tiin he chanchinbu ah hian ka rawn ziak fo tawh thin a. Chutiang ai chuan rilrua inzawm inpum khata mahni awmna sawrhkar theuh laka khua leh tui rinawm tak nih mai kha a tha ka ti thin a nih kha. Tin, a tak takin Myanmar, Bangladesh leh India ram, Manipur leh a dangte Zo hnahthlakte chuan awm ho chu an duh che em? Mizorama Mizote pawhin an duh che em tih te pawh ngaihtuah ngai tak a ni. Rev. Chuauthuama thusawi han ngaihthlak let phei chuan ram pawn, foreign country, a a kalna atan Mizorama piang nih an duh mai chauh ni awm tak a ni. USA Zo hnahthlakte chu a tam ber khawchhak lam atanga thleng thla niin an lang a. Eng emaw an tih nikhuaah Mizorama milar leh huhang nei deuh nia lang te an sawm ta fo va. Chungte chuan thuchah, thutak, puitling thei chauh, mumang leh suangtuah ram leh rinthu ni lo sawi thei se a duhawm khawp mai. Independence suala kum 20 hnua a ngaia suk leh mah tiin sawrkar pathum tluk chhiat hun nghah a awm khawm tih chu Mizo nih an hria a, Zo nih chauh an duh a nih chuan tuna Mizorama awmte pawhin Mi paia. Zo ni emaw, Zoram tih chu thih hreh takin an hreh ve tho mai thei a ni. Nge kan inbawl vel mai mai em ni zawk? Zirtirtute ni thil pek. Zirtirtute ni lo thleng a, zirna in hrang hrang tena kan hman dan a inang lo leh nasa viauin a rinawm. Sorkar school, kohhran school, private school tena kan hman dan inang lo tam tak a awm laiin naupang ten an zirtirtute tan an thiam thil te entirna hun leh an zirtirtute chawimawina hun an neih thin hi chu a inang tlangpui awm e. Zirtirtute hi an hlu a, chawimawi pawh an phu. Tun hnu hian sum leh pai senga zirtirtute thil pek hi kan uar ta mah mah em aw tih hi ngaihtuah chian ngai pakhat a niin ka hria. Private school pakhat chuan an zirlai zawng zawng chu cheng zanga an thawh tir vek a, naupang an chawlh tir a, zirtirtute an picnic an tia. An present dawn an hmang thiam kan ti dawn nge pawh ka hre chiah lo. Hetianga sum leh pai leh thil peka zirtirtute ni hman hi thenkhat tan harsa lem lo mah se, chhungkaw tam takin an huphurh ruk tan viau niin a lang a. Naupangten thil pek an pek duhna thinlung tihhlawhtlin sak rualin rualkhai taka nu leh pa te tana harsatna tling lo zawnga kalpui dan hi zirna in tinte hian ngaihtuah thar a ngai duh a ni. A neiin duh leh an pe anga, a nei lovin an pe lo mai anga tih hi a dik ngawt lo. An zirlaipui ten an pek vek a, pe lo bik nih kha naupang rilru leh ngaihtuahna thui tak a nghawng thei a. Rualkhai taka ngaihtuah sak ngei ngei an ngai. Thil pek kan inpek dan hi chi thum a awm thei a. Zirlai naupangin an zirtirtu ngainat zawng duh duh an pek. Naupangin zirtirtu ngainat zawng leh pek duh pakhat aia an tamin a hau tak duh hle. Zirtirtute zingah lah thenkhatin dawhkan a leng lo khawp an dawn lai a, thenkhat dawng miah lo te an awm fo thin. Zirtirtu strict deuh chuan an dawng tlem tlangpui an ti. Pahnihna. School thuneituten a hranpa a pek bakah sum thawhkhawm tir. Hei hi a hau tak ber chi a ni a, a nilawmni atana pawisa an thawhkhawm te nih chuan a hranpa a thil pek an ken tir hi khapsak chi a ni. Sawi angin khap a nih loh chuan an intihhmuh a, an inthik tawn tho tho. School thenkhatah chuan naupang pakhatin cheng sangkhat an sen te awm fo a ni awm e. School thuneituten a hranpa a pek phal lova sum khawn. Hetia rualkhai taka sum khawn hi a khawn zat a tam lem lo a nih chuan a zia ber niin a lang. Amah erawh chu khawn tawp a, eng pawk rem mah hmanpui loh chu naupang an khawngaihthlak duh tih loh chi. Khawpui, thingtlang, school lian leh school teh deuha kan hman dan chu danglam thei viau mah se, naupang hian hemi nia ber kher hi chuan an zirtirtute tana eng emaw tal tihsak hi an chak ve zek zek a. Chumi tura kawng, anmahni tlin tawk ang kawh hmuh hi zirtirtu tena ngaihtuahna kan senna tur tak niin ka hria. Hman deuhah khan sorkar lam atangin flag te school a zawrh kual tur an sem kual chiam tawh a. Zawrh tura an tih chhan kha chu thil tha tak nia a lan rualin school dinhmun inang lo tak tak leh zirtirtute ni hman dan inang lo tak takah kha chuan a fuh ber lem lovin ka hria. Zirtirtu harsa zawkte tanpui nan te, zirtirtu damlo te pual bika thil khawn ang chi te hi chu nu leh pa te tan pawh hian pek hrehawm a awm ngai lem lo. Eng pawh ni se, zirtirtute ni kan hman danah hian school thuneitute lam hian naupang nu leh pa te harsatna siam lo thei ang ber leh naupang ten hlim taka an hman ve theihna tur ni si te hi ngaihtuah theih ni se kan ti deuh duah leh pek a ni. MNYF Headquarters Aizawl thuchhuah Number 21 of 2024 to 26 Aizawl khawpui chhung kawng chhia MNYF thalai ten thawmthat hnatlang an nei. Lirthei khalhtu ten kawng khuar dai an hlau va, kawng tha an zawnna lamah traffic a zam nasat phah, Lalruatkima. Vawiin khan Mizo National Youth Front, MNYF, bul tumin Aizawl khawpui chhunga motor kawng chhe lutuk thawm that hnatlang nei a ni a. He hnatlang hi mnf General Headquarters Treasurer Pu Lalruatkima chuan hnatlang a telpui a ni. Hnatlang bul tanna ah thu sawiin mnf General Headquarters Treasurer Lalruatkima chuan vawiinah kawng chhiat lutuk avanga mipui leh lirthei khalhtute thlavang hava kawng siam tha thuai tura sawrkar muthlu kaihthawhna tura Aizawl khawpui hmun lun laia mnf thalai bul tumin kawng chhe siam hnatlang ko a ngai ta hial mai hi a pawi tak zet a ni, a ti a. Aizawl khawpui chhung kawng chhia hi mnf sawrkar laia an siam a ni a, an ti a, a dik. Mnf sawrkar khan kawng nasa takin a siam thin a, kan kawng pawh a tha thin. Hun a lo kal deuh a, traffic heavy lutuk avangin kan kawng siam te chu kum tin danin repair a ngai thin a ni. Zpm sawrkar hian kawng siam ve chu sawi loh. Mi kawng siam sa pawh repair thei lo kalpung kalphung thar kan nei hi a vanduai thlak hle a ni, a ti. Lalruatkima chuan lirthei khalhtuten kawng khuar dai hlava kawng tha lai an zawnna kawngpuiah hian traffic a zam nasat phah a. School naupangten school an tlai phah nasa a, traffic police te an hah phah em em bawk a ni. Vawiinah hian mawhphurtu PWD Minister hi a bo nge hmalak ngaihna hre lo zawk. Natlangin kan zawn a ngaih palh a va hlauhawm ve le, a ti. Ex-Minister Lalruatkima chuan chhiah tih pun loh min tiamtute khan an sawrhkar meuh chuan chhiah an tipung ta vak vak mai a. Kum khat chhungin leiman vawi hnih an khawn mek a. Kawng siamna tur pawh September ni khat 2024 atang khan mipuiah petrol, diesel kan leina atangin min khawn mek bawk a nih kha. Diesel leh petrol atanga mipui kaltlanga an chhiah lak hian nasa takin thil man, lirthei chuan man a nghawng dawn a ni, a ti. Nikum December ni riat 2023 atangin zpm sawrkar hian thuneihna an chang a nih kha. Kan kawngte hi fur ruah kan dawt nasat thin avangin working season apiang deuh thawhin thawmthat a ngai kum ten thin a ni. Mahse sawrkar thar chuan working season chhungin vantlang kawng siam that chu a ngaihthah avangin vawiin kan dinhmun chu a lo ni zo ta a ni, a ti bawk. Zpm sawrkar ve leh PWD hna hmasa ber chu Chief Minister in chawlhhmun a mi kawt lai chu cement concrete a siam te. PWD Minister kawt lai sawrkar sum hmanga siam nghal a ni. Anmahni in ngai pawimawh lo khan mipui tan tiin kan kawngpui te hi lo ngai pawimawh hmasa zawk se. Vawiin dinhmun hi kan thleng lo tur a ni, a ti bawk. Zoramin ruahsur nasa avanga chhiatna hrang hrang kan tawh lai mekin Chief Minister ber chu Sap ramah nual nuam tawl mek niin mipuiin kan hria a. Sap ramah a lam zuk zuk mai bawk si nih kha. Vawiina kan ram dinhmun kan thlir hian lung a awi mawlh lo a ni. Chuvang chuan zpm sawrkar hian Bangladesh of the East a min chhuah hma ngei hian sawrkar hi in en let se. A rang thei ang berin kawng siam hna hi thawk turin kan phut tlat a ni. Kawng hi tawngkam thiamna hmanga sawi mam theih a ni lo tih hi he sawrkar hian lo hre mawlh teh se tiin a sawi. He hunah hian mnf Thalai Vice President Lalnunmawia Pautu chuan Aizawl khawpui kawngchhia hi mnf party chuan a ngai pawimawh a. Motor kal harsa leh mipui nunphung tikhaih lak khawpa a chhiat tak avang hian mnf thalaite chuan kawngchhe zual lai, canteen kual, Vanapa Hall bul leh Khatlakawn leh a chhehvel kawngchhia siamthatna tlang kan ko ta a ni, a ti bawk. Aizawl khawpui chhung kawngchhe lutuk thawmthat hnatlang avangin hnatlang neihna hmun thenkhatah motor jam a awm a. Mipui nunphung khaihlak chungchangah mnf thalai chuan mipui hriatthiamna leh ngaihdam a dil bawk. H Lalawmpuia Secretary, Media and Publicity Department, MNYF.